Tun tuma movie kan recap tur hi. Welcome home ani dona. Ka channel hi khongai taka minlo subscribe sak turin ka nge na che. Maharashtra Nagpura thil theng ani. A chanchin kan ngai thak chuan in khongai boka nga. A chang le ten po in ti ka ring. Chutiang taka mihring ten an lo thei hi makpo in ti hial mai thai. Movie in front chia mi pakhat electric department a thok luliana lo langin chupa chuan electric ban chu chiarin serial number a pezela a topa in pakhat chu mu a botol chuan tuilak tumin chu in chu apana kongkhar bula chuan dingin akik in chunga tang chuan tapri a hria chiang zoka beng do in angai tha chuta kongkhar chu alo in hong chupa chu engtin nge a zelta kalla re chawang chu Sui kere lo langin ani hi Nagpura sukul pakhata zirtir tu ani. Pasal nei trep to ani awangin a pasal tur chuan lo biain sukula thok to lo turin ati. Baka na thoa ngai to lo thu aron soi thin bok. A pasal tur hi ramdanga na thokin a thung. Sui kere eroin a pasal tur chuan lo nei ma se na tho thei chung chu tho vezela tum thung. Mani kutkia din chu tummi ani awangin. Sikula a na chu bansan lovin ala thokreng bok. Central ratang sensas titurin an sikula tang chuan amale neha chuan thang. An ni poin chairpui chu titranin korang ranga kalin intina chungko member zat chu an rikota zelani. Kopa kathi a oma chu kwa chu an pan. Ma se an theng thei mailo let lian tum chuta aral tang chuan in pakhat an mulau. Chu in chu atira lulianan tui in turlak tuma akal na mun kha ani. Anni po in inom tin kong khar chuan kik. Neha chuan anom lo anyang tiin let le mai chu arot. Sui kiri eroin kan theng to na sa chu kan ti hlodling turani tiin na chang. Reilova ruaron surzui bok. Lau chuan kong khar chu natakin an beng. Chuta mei chanao pang pakhatin alo hong. An mel chu nao pang viau ma se nao a pai tlat mai. An thian dun chuan thu an zot. Ma se a chang du lo. A mela chuan lau na anei ti a riat thei. A taksa lang thei china chuan ser mutur om nual bok. Makanti le anina mihring chen sa zotin. An nao pai lai chu a famasa ber tur nge nia. Fadang anei to zok tiin an zot. Chu nu chuan changin a ming chu enkoli ani thu le. Bola a pi le midang po an la om ati. Sui kiri chuan midang iti chu ipasalem ni ati. Baka bola po chu tu nge tiin a zot le ngat. Enkoli chuan bola chu sam dala nao ani thu a shil. Sui kiri chuan fai nei tu em tiin a zot le. Enkoli chuan fa nei thu chu di hian aron soi. Ka fa te hi an damrei trin lova, nasataka tabvak trinin an tinghal zelani tiin na soi. Tudang an zot lea, a chan ma chuan pitar pakhat lokalin, in thu zoturin zot ani chuan chuak tora u tiin an nut chuak. An nipo an zakle, inatang chuan an chuak chia tiin, kalkonga chuan bola chu an tok. Bola chuan sui kirita trian dun chu enin atatho mel le ani tia riat thei. Nikha chu an til tia an tlaya wangin, neha chu a mi pa chuan sui kiri nena in kom to lo turin ati. Sui kiri chuan enkoli chu angay tua, a honga liam omle, a rong kam mandan le, a khosa zia chu mak ati ani. Neha nena chuan, voi khatia, enkoli te ina kalle tur chuan at soom. Neha eroin, a pasalin a vok pang ti ina chang. Baka, mi chungwa, kam boina tura omlo ti ina soibok. Ma se, sui kiri chuan, kalle tura angin tata wangin, chulam chu an pan leta ani. Araratang chuan, bola chuan lo mulomin, a tatho le maya, in chunga tanga rang taka chukwatin, kongkhar chu a honsak. Pitar chuan, sui kiri ta thian dun a mule chu, alung oi lo le. Sui kiri chuan, konge enkoli ti in azot. Bola chuan, adam lo ti in a lo changvat. Chuta, in nei tupa lo kalin, a kabeng hula chu, ke samang may hian aom. At ming chu, sam dala ni in, pitar fapa hiani. Enkoli po in fa lo nei to. Sui kiri chuan, enkoli naute chu adam thayam ti azo chuan, an zavai chuan an mel adang lam halvek. Sam dala chuan chu thua hiat chuan, lung oi lovin a chuak dai. Pitar chuan, naute chu anei nge ya, ma se, reilova tizui ngal ti in aron soi.
Sui kirita thian dun po in, til diklo om ti siya in, hoan tum. Ruaron surin an skuti anung thei ta hau lau mai. Peter chuan lo let ru ruahan huna inkal meidon niya aron ti. Bola chuan, sui kirita thian dun ang mu chuan at thau thei le mai. Enge angay tua, kan la khasi lo. Sui kirita thian dun po in, ruahan hun chu an inatang chuan an kak. Ruala chu atam tul boksi, an skuti la nung thei si lo. Tlai lam keng chuan ruahan hun chu an nga. Ruahan tak lo wa chuan, chuina chuan an ria may angay. Bola chuan, thau tak chuan, an mudna tur chu asyam sak. Neha chu, awu in lo bia in, zanin chu athian nu, sui kirit nena, ariak don ti in, do tashil. Chu thu chu bola chuan lo siya in, samdala thena chuan, neha in awu do tashil ti chu avasoi. May chatalaw tak an ningayang, neha chuan, athian te inariak turangin ayin soi atibok. Bola chuan, soi zom le in, an ni thian dun so, kanina an ria thu hi tu ma in an trelo. Chu wang chuan, an ruma mudve min phal sakro ti in angen. Ma se, samdala chuan arem tilo. Bola chu thin rimin, amit tuyatla. Pitar chuan, samdala nena, inawin tiladil chuan, tingay phal saklo. Heng kil hi nang ma bultana ni ka. Bola hi iti lungoy lo ani chuan, thin rimin atan bo liang ti in, afapa chu asil. Kan ria tur chu samdala le, bola hian, may chia hi infiam nan chaw andu. An nu chuan, chung til ta chu shatho ma se, ahaw ngay lo ani. Neha ta thian dun la an muhil thei lo. Sui kiri tuk vera avadak chuan, samdalan mithirong ni om tak anuk lai chu ahmu. Neha nena chuan, atil mu chu shilin. Chu inatanga an tan chuak lo ani chuan, an tinge yang ti in na shil. Peter mudna chuan vakalin, ato slide chu la in an chuak. Sui kiri na til mu ka, atak ngay ani ti fiatumin, samdalan mithirong anuk na lam chu an pan pei. Chuta, in tetak tea chuan an lut. Ma se, mithirong ero engma mu an ngay lo. Mihin kuthian neha ke chu alo vuat. Chuta, lau litukin, chu in tea tang chuan an tan chuak. Neha ke lo vuan tu chu tudang ma ni lovin. Atira, electric department athok, lulia na ka ani. Ani he, samdala le anaw, bola hian an lo sheng ani. An nipo an tan chet na lama, saidren thuk taka chuan an tapal lau. Fola an ti chazui. Ti ngay na han trelo. An munna ruma bok chuan an kirle. Zinkar ma taka thovin chuang halantum. Peter chuan, samdala hena, iman don nange an ni he. Nizan zan laya po, an ruma tangin an chuak ti na hil. Chu thu samdala na siat chuan, thin rimin, sui kirita thian dun chu, a ngal. Bola po in alo ve bok, neha te thian dun la, konga cheta wangin, an duangin an tlan chak thei bik lo. Ato pa chuan samdala te unaw chuan vamanin, pakhat veve chuan an nuk pei. Aral tang chuan, an nuin lo muin, an tilti awang chuan, a him mel le. Neha te thian dun chu lo har chuakin, an na chu khuela nge ani ti po an trelo. An na hi in hnuai bera ruman siama ani. Neha chuan, min chuaru ti in kong khar chu asoi nok nok. Chuta, bola thin rim chuan, tui so chu ron kengin, kong khar chu aron thevak. Neha po, tui so awang chuan akang bok. Neha thin rim le na tilituk chuan. Sui kiri chu, I wang vek ani hi, kal lo wang katia. Ma se, I pur le ani lom ni, kan til ton mek hi I muem, heta hian kan tidon ani hi ti in aang kum. Le lama bola po, atu aviaw to ani ang, au samdala hena chuan, an bula kaldir turin angen sek. Peter chuan, in sum riro, an nipo an haem ka, nakina, ilakal mang ti in ahilvebo. Sui kiri upo in afarnu lo hota lau chu asong tana. Putar chu afarnu alo muem ti in azot. Putar chuan an skul lama kaltur chuan alo ko mu. Kalkonga chuan neha unen anin to. Sui kiri u chuan neha thiam lawa apu. Neha u eroin sui kiri thiam lawa apu vetung. An pahi chuan anin sual lek ani. Sui kiri chuan an omna room chu ayan kual seka. Mi an thung na chain le. Nau nei na man ro chi rang chu ahmu bok. Chu room chu nau an nei tir na mun hi alo ne. Neha nena chuan enkoli po ka samdala nupui tak ani arin lo thua shil. An ni po enkoli an ti ang chuan an ti ve ma yang ti chu alau he.
Chulai room atanga tlan chua theina chun chu room chunga lo lut masaber lo vok kluka tlan chua ngal chu kong chun ani to. Kong khar chu natakin an soi ta chiama sam dala le bola po room lampan chuan an kal. Room an valu chia chuan sui kiri ta thian dun chuan thir bungin an lo vua. Ma che an vok na chu lo chu sakin an mani zok chu natakin an volet ta zok ani. Sam dala te unau chu neha le sui kiri chunga chuan lim takin an tual chai ta ani. Lela ma en kolipo kha an niang tho hian nom chen nan an mang ve tho empty kan la hiang chu. Bola chu sui kiri ta thian dun ei tur petur chuan akal. Ai tur ken ta chu neha chuan ai ve mei bok. Ma se bolan khoya tum chuan thinrimin athil ei lai chu ai chun som du to lo. Sui kiri chu thinrimin bola nen chuan anin beita ngat mai. Bola chuan a rok chu rekin tha tum. Ma se anu chuan lo awvin bola po a chau vele mai bok. Chu ru matang chuan van nei thak takin an chuak thei lau. Neha chu an matol hnuaya chuan in thupin sui kiri ero in te omna lam chu apan ve thung. Neha u chuan a far nu chu zong zelin a topa chulai mun chu lo thengin thalak chu sam dala entirin a muem ti in asot. Sam dala chuan tuma an lo kal lo ti in a chang. Ani po kal le maya tum lai chuan neha thi chu a mu. Sam dala chu manin a far nu chu a omna azot le. Chuta rala tang chuan neha chuan ka u ti in a lo aw. Neha omna lama hoi chuan bola chuan alua lungin alo deng. A tu zui hal sam dala po in lung chu la zui ve in a deng non seka a that zui ta ani. Neha po an man zui le bo. Lela ma sui kiri chuan lulian han phor na chain chu phel sak alo tum. Ma se a thei lo. Sam dala lokal chu mu in sui kiri po chu mi munatang chuan tan chu atum. Sam dala chuan lo hu in manatum. Ma se lulian chuan sam dala ke chu lo manin. Sam dala thindim chuan lulian po chu a that zui hal. Sui kiri chu tan chet tum ma se. A ke anat ma vangin a tan lei thei lo. Sam dala chuan ran man lein. Neha nen chuan room ran ve ve a anda. Bola chuan a u sam dala nena. Ka u vai khatsia neha hi mutpui mi phal sakro ti in a dil. Sam dala po in anaw dil na chu aremti. Bola po in tifayin neha omna lam chu apan. Neha du to ka asong ko lai chu sui kiri chuan lo mu in thindim tak chuan aw ta chiam mai. Sam dala po in sui kiri chu sui sa in a beng chu zei thak sakin a en tir. Sui kiri chuan mani in di hlum tumin a ban rek chu a zei. Bola chuan lo mu in sui kiri in zei na chu atuam sak. Van nei thak takin tukver atang chuan sui kiri chu a chuak thei lau. Sam dala te chuan an ui ber chu an bong chu ni in sui kiri po in chu shia in an bong chu a in chopin a hal sak. Bong in kang an mu chuan sam dala chu bola chunga chuan thinrimin a soi sata chiam mai. Bola po thinrimin sui kiri chu tha tumin a zong ve bo. Enkoli chuan neha in tur tuya lo pe. Neha chuan ipasal hian a votrin che empty in a zot. Enkoli chuan sam dala hi ka pasal nilovin ka pa zo ka ni ti in a hil. Neha chuan mak ati le. Soi zom lein kanu po in ka pa thu soya zom lo avangin a that ti in a hil bok. Tun theng hian a thu soy ka zom lo ani chuan min votrin. Nang po in a thu soy hi zom la engkin ma ati lo vang che ati bok. Sam dala hian anu puya tha nuwa a fanu chu a chak na ri khak nan alo mang thin chu ni in fa anei po in a tha sak zel thin hi alo ni. Bola chu sui kiri chuan lunga dengin alo that thei lau. Neha po lo dan chuak thei lau vin sui kiri nen chuan anin hule. Sui kiri chuan bola a tha thu le tlan chelova sam dala po tha atum thu a hil. An pati chuan sam dala te in lampan chuan an kal le. In chung lama chuan an chau hal. Sam dala po in fia in chung lama chuan a chau ve bok. Sui kiri chuan thir bungin alua nataka vua in ni khor helo chuan atu zui. In chung atang chuan a pai khabok. Pitar chu neha nen lo in ve in a topa neha po in pitar chu a that thei ram. An chom torna le mang an na atang chuan an zalen ta ani. Kan fet tur chu sam dala hian a fanu laka. Fa pariat lai aneya. Pasari chu ti hlum vekin pakhat ero chu thisa in a piang thung.
Bola ve thung hi chuan meichia som paruk lai a song kolai ve bok ani. Sui ki rile ne ha chia hi kha ina tang khan andam chuak ani.